Nichina kan kan sawi laklawh laia kha kan zial chho leh lawk ang a maw rei lovin. Tichuan kha i a dotu ngul ah khan Pastor chhawn an hriatna kim a awm a ti a ni maw? Hriatna kim a awm a dotu ngul ah khan mahse kha kha mitthi thu in a zam chhuak vek. He ti lai insathah hnehna kawng zawl nei leh keimahni ina kan duh dan anga kan zawl nei te thupuan kha kha ram i a dotu ngul kha ram luah thu a nia. Rorelna dik Lal Isuan min rawn zirtir a, Bible zirtirna dik tak a kha maw? Heta Eden huana mi bo tawh rawn dinchhuah lehna tur rorelna, ram rorelna a kha. Chu chu India ram Constitution hian a dah tel a, i mahse khami kawng kha tuman kan zawh chuang lo. Chu chu rorelna khawl thar lo dinna hun tur atana kha kha hman tur a ni mai ta a ni maw? Tichuan mitthi thu in a zem chhuah vek a kha chu keimahni duh danin ti mai ang, Bible atanga en mil lovin rorelna dik chu Bible ah a awm a maw? Kan zawl nei ten engmah kha an rawn sawi fiah lo a, a kawng kha min hrilh lo ka tih tawh kha maw? Chu a kawng a chu Lal Isua Krista zirtirna ah khan a awm a, zawl nei ten an dah a Mosia lehkhabu atangin a awm chho vek tian Bible ah hian Genesis atangin kha rorelna dik kha tian thupuan thlengin a inphah chho vek kawngpui a lai takah hian maw chu chu i rorelna dik a kha a nia mahse tun thlengin i kan ram luah tur thu ah hian i kan sawi dan leh kan tlang aupui dan a hi keimahni leh kan zawlpui te tan chuan a rim tui a midang tan a rim a dik lo maw a dik kim thei lo a uih Mitthi rim an am. Chuvang chuan kha kha Lalpa Thlarau Thianghlim Pentecost thlarau kan ti ang a. Pentecost thlarau a kha i chang leh duh a nih chuan Chanchin Tha Bu pali leh Tirhkote thil tihah hian a kim vek. Kha thlarau thusawi vek a kha ziakin a awm tah hian. Lal Isuan i Thlarau Thianghlim a lo thlen hunah chuan in hnena ka thusawi zawng zawng te hi a hriat chhuah tir leh ang che u tia an hnena thu a sawi zawng zawng a kha zirtir ten an ziak chhuak leh ta a maw a pawimawh zawng zawng a kha an ziak chhuak leh ta chu chu Pentecost thlarau hnathawh kha a ni. Chu Pentecost thlarau thusawi a chu Bible a chanchin tha bu pali leh tirhkohte thil tih hi a ni. Chu chu kan hriat a ngai. Kha Pentecost thlarau atang lo chuan khami ina a suk faina leh min zirtirna atang lo chuan Eden chul hnu tih vul lehna tur kha a luh theih loh. Chuvang chuan thupuanah pawh khami atana insu fai te chu an eng a thaw leh tih kha maw kawngka an luh theih nan. Vawiinniah hian kei chuan Lalpa ina min hriattir a i kawng Thu rawn aupui tur a lo kal ka nia. Kha kawng chanchin zel a kha sawi a ngaih avangin kha kawng bawh botu khawvelin a kal kawng an lo siam ve kan kalsan tur zawng zawng kha kan rawn sawi fiah hmasa a ni. Kan chhuahsan tur kan thinlung ramah pawh khawvel awhna leh khawvel ropuina ringawt duh avanga rorelna siam kan tum dan zawng zawng te Chhuahsan veka insuk fai tur, kan keimahni hi insuk fai tur, kan insuk faina tur chu Beramno thisen thianghlim anga bawlhhlawh kai lo Krista thisen thianghlim a tlan kan nihna ah khan kan insu fai anga, tichuan i kha Pentecost thlarau zirtirna hmang khan Lal Isua Krista zirtirna min rawn dah veka hi, chung chu zawlneite lehkhabu ah a insawi fiah zel bawk a maw? Lal Isua thusawi ringawtah khan a kim takin a rawn lang lo a, mahse hetian a ni pawn zawlneite lehkhabu mi kha a rawn la chhuak thin. Chuvang chuan a kawppui tur kha a awm zel ta a ni. Thupuan thlengin a awm. Thupuanah pawh khan i a lehlama a hmasawn zelna tura a kawppui tura kha Johana kal tlangin i rukru anga a lo kalna a nia. Johana hnena a rawn inpuanna kha maw? Revelation kan tia hemi i thupuan kan dah hi Hemi hi rukru anga a lo kalna ah khan zirtir Johana hnenah thu a rawn hriat tir leh ta a, tun hun hnuhnunga thil thleng tura hi chu chu i amah takina a rawn puan chhuah kha a ni nghe nghe a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian he ram kan beisei hi i kan chhuahsan tur democracy hi mipuiin an chhuahsan ngei ngei ngai ka tih kha maw? Rorelna khawlah I kan chhuahsan tur kan tih theih miah loh, kan nam kian theih loh a kha Modi an secularism a thiat tawh a, kan tan maw? Chumi hnuah mipui hian democracy kan hriat anga rorelna khawl thar lo dingah khan republic an kalsan ve leh ang. Republic chu anmahni dan siam chawp, an ngaihdan leh tha an tih dan anga mipui enkawl an tum dan sia an siam chawp zawng zawng kha maw? Kha kha republic chu nia mla tena an an reh dan an siam ang chi hi maw? Kha kha roreltun an kalsan ve leh tur a ni. Tichuan Bible-ah Lal Isua zirtirnaah zawlneite nena kawng an lo dah tawh hemi ang zelah hian kan kal tawh dawn a ni. Chumi kawnga kan luh theihna tur chuan mihring ban chakna a political party te anga va campaign lam a ni lo. Insuk fai a ngaih avangin khawvel thil kan kalsan tur rorelna kalphung India ram Pathiana kan lo neih dan zawng zawng kalphung zawng zawnga te kha kalsan tur tiin khang kha enge an nih tih te kha kan rawn sawi fiah hmasa ta a ni. A kawng kan zawh tura chu Lal Isua zirtirna, Lal Isua'n min zirtir tak a hi kha a kawng kan zawh tur. Chumi a nih avang chuan Lal Isua'n kawngka zimah chuan luh tum hram rawh u a ti ngawih ngawih alawm. A kawngka zima, mahse luh tum hram rawh u ti ngawih ngawih a ni. Chuvang chuanin khati lai kha nichinah i kan eng lo kha tikhan kan rawn i sawi pum ta deuh ta tichuan zawlnei te pawn an lo dah a. Lalpa kawng chu a dik a, mi dik te chuan an zawh dawn a ni a ti leh mai. Chuvang chuan mi dik te tan he kawng hi ruat a ni a, amaherawh chu vawiinneia kan mihring mihrinna ah dikna tak tak te Felna tak tak te awm lo. Krista thisen hlua ama felna hmachhuanin, ama dikna hmachhuanin a thu ah, a thu ang zela kan tih mai hi Lalpan dikna ah min pawmsak zel dawn. Chu chu i Lalpa nena kan tan dunna pawh kha a ni zel dawn ta tih kha kan rawn sawi duh a. I khawvel system atang zawng zawnga luh kan tum dana kha i thlauhthlak vek a ngai, insilfai vek, insukfai vek a ngai tih kha kan sawi leh a nih chu. A tha ropui khawp mai kha. Ka tang khan. Thil kei pawh helaiah khan insawi takah chuan han sawi kha pawimawh deuh mai awmin ka hria a. He Lalram kan luhna turah khan insufai lo te tan khan a luh theih si lo va maw? Chuvangin insufai te chuan eng a thawl tih kha thupuan ziakah te kan hmu a. Chuan tuna Pu Edenana a rawn sawi lam thil a kha chu a sawi tawh a. Ih, kha lam kha chu eng pawh ni se lo dah tha tai la tuna kina ka rawn sawi ve tur atan chuan ih, Hemi insuk faiah khan kha lam thil a sawi a kha a thinlungah pawimawh a rawn sawi a. Tin, insuk fai tur han teh khan khami piah lam ramah pawh kei ma lama insuk fai ngai kan tih ni chinah hnam thu te kan sawi a, lal tel miah lova hnam kan sawina te hian zu leh sa te ruih theih thil te nena hnam kan khawih te pawh hi insuk fai ngai ka tia. Aw, chu chu. I Krista tel lova insuk faina sahbawn Krista tel lova en ti kher teh ang. Hnam kan lo khawihna ringawt te hi vawiinah a ruih theih thil kan ti lo a nih pawhin enge i kha kha chuan ram min thlen dawn lova Lalpa atanga hnam khawih hi a ngai ta a, chu chu a pawimawh a lutuk a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, pahnihna pawn lam lang thei. I sual kan han tih zu te a ruih theih thil chi dang dang te mipat hmeichhiatna kawng te pawh ni sela, a ei rukna thleng pawh ni selangin khang zawng zawng lakah khan Lalpa duh loh dan thil kha chu tunlai tawngin in delete vek a ngai, in suak fai vek a ngai a nia aw. Thinlung chhung atang hian a intan a ngai. Aw, chu chu chumi Paih chhuah chumi delete lo kan nih chuan eh Lalpan chutiang ang mi chu a hnathawk tur atan chhawr tlak a ngai lo. Hei tisa danah pawh inhlawhfa ka nih emaw hnathawk ruai thin ka nih emaw pawh lo ni se rui mi kha ka rawi ka ruai ngai lo hrim hrim. Fel lo taka nung thin te kha ka ruai ngai lo va, tunlaiah phei chuan hnathawh tur neituten an hnathawh tur an zawrh hian ruih thei thil ti te chu rawn interview buai ngai lo ang an ti zel a nih tawh hi. Chu chuan avangin leilung lamah pawh hian Lalpa duh loh zawng eh ang chi hi insuk fai vek. Krista avanga chan ngam a ngai maw? Tih loh ngam a ngai. Chu chu ram kan luah tawh dawn a kan hma maia ram thar ni chin a kan sawi tak lo lang tura kan luh dawn avangin chuta insu fai lo te tan a phur phur a Zoram thar kha luah chi ni lo tia kan sawi deuh ih chu. Tunah hian han sawi leh ta ila a phur phur luah chi a ni loh zian chian zia chu Zoram thar kan luah dawn kan ti a, a luah tu tura te nun lam hi a thar si loh chuan Zoram thar hi kan luah dawn miah lo a nia. Tin, lo luah thei dawn pawh ni ila a luah tu te nun lam a thar loh chuan Zoram thar kha Kan va ti Zoram hlui leh vek dawn. Chuvang chuan enge a ni ka ti a kei pawh ka sawi thin. Keimahni nun lam thar si lo a ram thar i luah dawn ta ni ila chuan kei chuan chanvo ka nei pha ve leh lovang. Kan kawmchar ah tuihawk a luang dem dem a a fim hmasa Lalngo in thal zo zel en tiang khan. In Zoram thar sawi hian nun thar a kan luh chuan loh chuan engmah hi ka chang pha ve chuang dawn lo. Min hnuai luah bak hi ka chang leh chuang lo ang ka ti a ni chu. Chu chu a nih avangin tuna kan sawi Zoram thar luah tur chuan a luahtu tura tei siam thar kan ngai a nih chu. Hallelujah Amen Hallelujah Siam thar loin Lalram thar luh hi beisei kan nih chuan vawiinah hian sim kan hma bak. Chuvangin simna tel loin Lalram a luh theih loh maw? Le, chu chu pawn lam lang thei kha ka sawi ni se, ka sawi rei ang tih ka hlau va. Pawn lam lang theia sual kan tih miah tawh loh hnu pawh hian Pathian mite tana hnawksak em em chu awm chhung sual. Bawhchhiatna thinlung kan put a hi a va han hnawk em tawh u. Lamtualah nu ho an thlarau mi em em a. A ni, an thlarau em em, thlarau mi em em a. Mahse, mual let liamah thla hranga chan hi awl khawp mai. Aww! Naupang bulah i nu hi chu thlarau mi si a lam tual an lam hnuh hnuh mai chu ropui kan ti an tia an faten A ni maw, ka nu hi lam tualah thlarau mi viau a ni thei e. Kan inchhungah chuan lo haw thla hrangah chang thin ti leh chu. Mipa pawh ni se, Pathian thu te tha tak tak, hmangaihna thu te, inremna thu te sawiin au thin mai ila, veng leh lama ka piantharna ka dah tha tawh tih mai ngai thin min siamsak tu thinlung sual hel a bo miah lo a nia. Chu thinlung sual nen chuan Lalram hi a luh theih miah lo tih kha insuk fai a ngai tih kha han sawi takah chuan ka han sawi dawn a ni. Pawn lam lang thei zawng zawng hi chu mi thlarau a mi chak deuh te chuan an lo su fai thei a ni thei e. Mahse, pawn lam lang thei su fai thei vek mai la, chhungril bawhchhiatna thinlung sual hi kan su fai thei lo. Paula phei chuan pawn lam mai hnek lovin, boruak mai hnek lovin, maw, mahni leh mahni ka inhnek a ni, tih a nih chu. Chu chuan i he awm chhung sual hi chu Zuk ṭham ngawr ngawr a pat chhuak thei la chuan a zung chawp tun lai a, a zung chawp a pho ro hi ka duh ṭhin ta lo. Vaia Lalpa ka fak ang che, i tan ka nung tawh ang kan tih reng lai pawh a min fak tluan tir thei lo tu thinlung sual a hi, hei hi suk fai a ngai si a, chu chu nang leh kei chuan kan su fai thei lo kan ti ange, kan suk fai turin Pathianin hei hi a dah a ni lo. Kan suk fai tur chu pawn lama sual lo lang zawng atang hian sual lakah kan thianghlim ang a, a te ber thlengin i nun leh ka nuna Lalpan thu a sawi nih chuan zuk zial hmuam thleng hian Lalmi te i thianghlim teng ua tih kan sawi ve teng. Heng hi ka sawi ngai miah lo va, Lalpan ka nunah hian heng zawng zawng hi 92 kumah khan min lo paih tir tawh a ni. Kuhva meizial sahdah zawng zawng te pawh hi Min lo paih tawh, tir tawh. A chhan chu mi hma thui sawi anga addict bulah te thui va sawi ve anga, addict that loh zia va sawi dek dek anga, addict ho in ka pu i sawi dik lutuk nimahsela e kan addict hi nang lo mai mai keini chuan drugs kan addict a, nang chuan vaihlo i addict a nih kha min lo ti mai dawn a ni maw? Engtia ka sawi tawh ang. Chuvang chuan a theih hram chuan Lalpa rawngbawltute hian pawn lam sual hi zawng i su fai teng u. Chuan ka sawi duh zawk taka chu thinlung sual kan suk fai thei lova zawk a erawh chu Lalpan a rawn bitum dawn a ni tih lai te kha ka sawi duh zawk che chu. Hallelujah Amen. He kan thinlung sual hi Lalpan min paih bo sak dawn maw? Chu chu ram kan luh dawn tak takah chuan thinlung sual hi Lalpan min paih bo sak dawn a. Chu chu Bible-ah a a inziak tam tak a awm a, mahse kan sawi seng lo vang a, fakna hla te pawh a inziak a. Chute kan sawi duh Bible chang lar em em Rawmbung 11 chang 26 ah Zion atangin chhandamtu a lo chhuak ang a, Jakob-a hnena Pathian ngaihsak lohna chu a la bo vang. Chu chu an hnena ka thuthlung chu a ni a, an sualte ka lak bo hunah chuan a ti a ni. Lalpa chu fak nam rawh se. Vawiin he sual Lalpa nena fulfill a min lentir thei lo tu hi chumi ni ah chuan ram kan luh dawn nia Lalpan a la bo ang a, sual tel miah loin Pathian Lalram hi kan luh dawn a ni. Chu chu Lalpan a rawn bitum dawn. Kha kha kan hriat ka duh a ni. Chuan sual tel miah lo a Pathian ram kan luh chuan eng anga awm tur nge kan nih kan tih chuan amah Pathian anpui nih nen kan ding chhuak dawn. Aw. A nih leh Pathian anpui chu tunge? Kolosa bung khat chang 14 ah Isua chanchin a sawi a, ani chu hmuh theih loh Pathian anpui thil siam zawng zawng a piang hmasa ber a ni a ti. Isua Krista kha Pathian anpui a nih chu maw? Chu Pathian anpui nihna chu vawiinah kan neih theihna turin Pathianin a anpui Isua rawn tir a ni. Lalpa chu fak dam rawh se. Chumi Isua Krista nihna anpui chu kan nih dan tur a nih avangin Isua chu mi engang nge nih? Pu Rokunga'n hlain min phuahsak tawh a, Isua chanchin a sawi a, amah chu mihring leh Pathian a ni. Lal leh chhandamtu nia fawm a ti lo. Thinlung sual zawng zawng Lalpan min paih bo sak nia chuan ama anpui mihring leh Pathian nihna in Eden thar tualah hian kan leng dawn. Chu Eden thar chu vanah ni loin Vairamah ni loin he Zoram Zion-ah hian Lalpan a rawn din dawn. Chumi luah tur chuan he thuthlungah hian kan pian nawn a ngai kan tih tawh kha maw? Chu chu i thinlung sual leh ka thinlung sual hi Lalpan a dah bo ang a, Isua Krista nihna kha Lalpan min ṭawm tir dawn. Heng te sang lutuk in kan lo ngai mai thei, Isua nihna ang kha kan nihna tur kan ti ang e. A sang lo. Zirtirte Apostol tena an sawi tui ber a ni tlat. Engtin nge sawi kha? Johanan Thawn khat Johana bung khat bung thum chang hniah unaute u kan zah hian Pathian fate kan ni. Engtiang angin nge kan awm dawn tih erawh chu la lang rih lo. Amah Isua lo inlar hunah chuan amah ang takin kan awm dawn a ni tih a ni. Pathian chu fak deuh rawh se. Aw Lal Isua ang tur hi tia lam lam si khan Isua angin kan awm dawn han tih kha chu Kan ngaisang leh fu si. Kan leh hauh si nih chu maw. Hla kan sak hi thu kan sawiin kan awih lo, kan pawm lo. Ka kha ni. Chuvangin Isua Krista nihna hi Pathianin min pe tih kan sawi ang e. Hallelujah. Amen. Chuvangin amah a lan hun velah ropui lang tur kan ni a. Chumi nihna chu kan chan theihna tur asin ka chhandamtu kha rawn tirh Kalvari ah maw? Chu chu a nihna zawng zawng kha kan nihna tur a nih avangin PBK-a'n keimah nihna zawng zawng ka chanchin chhia zawng zawng chu a thihpui a, ama nihna ama chanchin min bel a ni a ti a ni. Hallelujah! Chumi Isua Krista nihna chu eng nge kan tih chuan chumi thinlung sual kan put a chu Lak bo a nih ni ah chuan amah Pathian thinlung Krista nih nen Pathian min thlaksak dawn. Ezekiel-a bung 36 chang 26 kan chhiar chuan thinlung thar ka peng chung a, inchhungah thlarau thar ka dah ang. In tisa ta thinlung lung ang a sak Eden chhul chhuak hi kan put a hi in la bo ang a ti lo. Thin in thinlung Eden chhul chhuak lung anga sak chhe lai let der a hi ka la bo anga thinlung thar ti sang a nem Krista in min thlak sak dawn a ni chu. Tichuan ka thinlung ang pumi ka chhar ta tih kha kan din chhuahna tur Lalmi te kan lo ni tlat mai a ni chu. Chumi kan din chhuah tawh chinah tak Tak chuan sual reng reng hi keimahni awm tawh dawn lo va. Chuvangin Krista nihna tawmpuiin sual tel lovin he leilungah hian chi thianghlim Pathian anpui hi kan thlah tawh dawn a ni. Hallelujah Amen. Chu lam chu kan sawi hman lo vang a, chi thianghlim kan thlah dawn. Kha kha a lehpek lamah sawi ho tur a nih chuan kan la sawi ho vang. Chu thinlung kan sawi tak mai sual hi Lalpa nena. Fulfill a, a nihna anga min len tlan tir thei lo tu hnawk lutuk a nih avangin Lalpan kung zawng zawng ka pa vana mi phun loh chu pawh chhuain awm ang ti a. Hallelujah! Keini chuan Kohhran leh Kohhran inneksawr nan kan hmang fo thin. Mahse Lalpan a sawi tak tak zawk a chu kung zawng zawng Bawhchhiatna avanga Pathianin mihring a siam tel loh, a chhia leh a tha hriatna kunga hi Lalpa phun lo hi Lalpan a phawi dawn. Chumi tur chu miten thlarau an lo hmuh avangin an nghak hlel lutuk a. Hun te ni te an ral zel a, khawvel thil mawi te an chuai. Kan sualna zawng zawng te Lalpa i theihna in a tih fai. Hun hmuh kan chak i chakna ring zel chunge a ti rih che. Chuvangin chu mi thinlung chapona tlangsang mahni in lan chhuah tir duhna te lal hmel hliah thin tu thinlung hi Lalpan a rawn bi tum tawn a, a rawn peih chhawng a, mah an pui nihna dik takin kan ding chhuah leh tawh dawn a nih chu. Hallelujah Amen. Chuan a tawpna atan kan sawi chu ka la rei dawnin ka hria a, kan sawi belh leh duhna ka chu sual chauh kha a bo dawn a ni lo. He thinlung sual kan put hian kum upat theihna te, tar theihna te, nat theihna te, thih theihna te hi min lo thlen a lo ni reng alawm. Thinlung sual put hmain Adama te ah khan Pathianin thih theihna a siam lo. Corona virus kai theihna kha a siam reng reng lo. Tarna pawh kha a siam tel lo. Bawhchhiatna avangin chung zawng zawng chu an lo neih tak avangin mi zawng zawngin thil an tisual vek a, Pathian ropuiin an chang zo ta lo a ni tiin Rom bung thum chang 23 ah khan a sawi ta a ni. Chuvangin kha Pathianin ropuina a pek khan chan zawh tak lo avangin Setana mizia thinlung puin vawiinah hian tar theihna te, kum upat theihna te, thih theihna te kan lo nei a. Nat theihna te kan lo pai avangin vawiina kan unau duh tak kan kan na chhan pawh hi chu nat theihna thinlung chu amah keimahni a lo awm avangin kan la na thei a nih hi. Mahse chumi niah chuan chung nat theihna thinlung sual chu Lalpan a la bo vang a. Tichuan, natna reng reng awm tawh lovin, tar theihna awm tawh lovin, sual reng reng awm tawh lovin, amah anpui nen aiin Salem thar Zoram Zion-ah hian kan leng za tawh dawn. Chumi Pathian thuthlungah chuan lo thlirtu in lo awm chuan lo piang nawn ve teh u. I piang nawn ang u kan ram hi. Nichinah kan ngaithla, Zoram hi Lalpan a hri dawn si a. Chumi laka kan nun khaw chhuah theihna tur chuan He lal thu hi kan nunna tur a ni tlat tawh a ni maw? Pawimawh hleng ka hria chu chu insufai te chanvo tur a nih avangin kha kha pawn lam lang thei sufai chuang si lo chuan thinlung pawh sufai sak miah lovang che. Thinlung pawh min sufai miah dawn lo. Vawiina Krista vanga chang a ri thei a, pawn lam lang thei sual sufai tute hi hun tawpah an thinlung hi Lalpan sufai sak dawn a ni. Chumi tur atan chuan vawiinah hian Lalpa thu hian a mai mai tawh lova vang hian ti tak tak hi i a hun tawh a Lalram chu kan luh tawh dawn avangin kha kha a tawp ber kan sawi duh chu Jakoba kha amah kha Jakoba a ni a, Mizo tawng chuan bumtu a ni tiin kan mithiam ten min lehsak a ni. A pa malsawmna kha a dawng a. Keini pawh vawiin thinlung sual pu reng chung si hian Pa malsawmna thuthlung chu Pu Edena hoin kan zah hian kan sawi tlang vek a nih hi tiraw maw? Aw, kan sawi a dik a ni, Pa malsawmna kha Jakoba ni chung khan a dawng alawm. Mahse tak taka chu malsawmna chu a dinchhuah dawn chinah chuan I pianna ramah kir leh rawh tiin a pu Labana hnen ata kha Lalpana ko kir leh a nih kha. Vawiinah hian ka tawng a mawi lo a ni mai thei, mahse ka hnena Pathian hi a sawi nia vangin vawiina Lalpan min pian tirna thuthlunga piang mai lo hian vawiina chanchin tha min rawn hrilhtu kan pu Sap Labana te tih danah hian kan tang rei tawh lutuk a. Aw, Bera min ruk tawn sakna ramah hian Laban pawh khan a pu ramah chuan beram kha lu a ru ve nasa lo ta a. Lalpan rem a ti tawh lo en teh a zet tam te zet eng zung ten a saw pui a bawh tawh saw in ruk in ruk tawn sak ngai lo i ngah lutuk tawh heta tai chhuak leh i pianna ramah kir leh mai rawh ti nih chu. Vawiinah hian Kohhran ram a ni emaw beram in ruk tawn sakna UPC ram atanga Baptist a luh chuan Hallelujah Lalpan a hmu leh ta. A chhuahsan lam kha chuanin e khei a hei a kal sual tlat mai. Lehlam kohhran chuan. Lalpan a rawn hruai a ni. Hallelujah Lalpan a hmu leh ta member kan pung an lo ti ve tho. Maw kha beram inruk tawn sakna ram kha vawiinah hian a tling lo a ni. Vawiin politician kan political party te beram inruk sak tawnna vek a nih hi tawrh. An ni te sela kei lian ila tih ram hi Zoram hi a chhuahsan rawh se. Chuan kan pianna ram tak tak Lalramah Lalpan min hruai haw thum tawh a, thuthlung keng chung si hian Hallelujah Zoram i pianna ramah kir leh rawh. Chuan ram kan lut tawn tawh. Chu chuan nia kar gap kha zau a sawi tawh lo ila. Jordan lui, Jabok lui kai an va thleng ta. A piah lawk kha Kanaan ram chu a ni tawh si a. Vawiinah hian Zoram dinhmun, kan ram dinhmun, khawvel dinhmun chu Jordan lui kamah ral lehlam luah turin kan ding tawh a. In ti thianghlim rawh u. In la kalna ngai loh kawngah in kal dawn a ti avangin Zoramin a kum 20 chuang kan zir tawh Pathian thu hi a ni tawh lo va. Vawiina Lalmite nen sawi kan kalna ngai loh kawngah hian kan kal ngai tawh. Zoram e zir miah lo hei hi maw zir thiam chian lo a pek a pek te ram tak tak ah chuan Mosia kha Aikupta saltanga te hruai chhuak tura lal mi ruat a ni Kanaan ram luh puitu tur tak tak che Joshua Lalpan a ruat tlat aw chuvangin Mosia kan mi thiam a ni Aikupta ram finna zawng zawng kha zir chhuak Theological College a passing tha hi Vainai Kupta ram atanga hruai chhuak tura lal mi ruat te an ni a, Joshua te erawh chuan zir kan hre lem lo ve. Mahse Lalpan Kanaan ram lut turin a ruat tlat a nih hi mawle. Hallelujah! Chuvangin khami ramah khan ram a luh tawh si avangin maw Mosia lam ai chuan Joshua lam hi belh a chak an tawh zawk. Ai Kupta rama an chhuah hlim kha chuan tiraw tuipui sen an kan dawn a, Hnung lam ral khan bei nasa ti ro maw? Vainah hian tuipui sen kam Pathian thu chu hnung lam ral Eden buahchhiatna ti reng mai maw? Hnung lam ral buaipuiin tar hlum that theih. Mahse Jordan lui Pathian thu chu hnung lamah ral awm tawh lo, hma lamah ral awm ve thung a nih hi. Kan ram luah tur rapthlak leh nawmzia leh enge Hlawmzia hma lam ral hi vawiinah kan thlir ta zawk a nih hi maw? Chu chuan i avangin keini tuna Jordan lui kam a ding tawh Jakob-a anga Lalpan thuthlung a pek si te min siam thar lehna tura kha kan sawi lang a ni a, chu chu Jakob-a pawh kha Jordan lui kam Jabok lui kaiah Lalpan vantirhkoh nen Lalpa nen a inbuan ta a nih kha maw? Tunge i hming Jakoba Jakoba khan a chak em avangin va vantirhkoh chuan Jakoba khel ruah hmeh pelh sawh sak a, tunge i hming a ti a, ka hming chu Jakoba a ni a ti. Mahse chunglam chuan tunah chuan Jakoba an ti tawh lo ang che nga, Israel-a an ti tawh zawk ang che. Ka sawi duh taka chu Israel tih chu ni Pathian Lalfa kan ti a dik reng lai hian Pathian Lalfa chu tunge tih kha ka sawi dawn anih chu. Pathian Lalfa chu Pathianin Isua kha a zuk bia a, Hei hi ka fapa duh tak, ka lawm em em a chu ni, a ti leh chu. Jakoba an delete a, Jakoba khan Pathian Lalfa Krista an inthlak sak ta nih chu. Tichuan Krista in Kanaan ram a lut ta nih chu. Maw? A u Esau nen pawh khan hmelmah anga in en lai khan i rinchuk tuhin Ka u ka nau an lo ti thei tlat a nih chu. Hallelujah. Chuvangin he Zential te tih lanna eng Jabok lui kam lui ral leh lamah hian Pathianin kan tisa thinlung Jakoba kan put hi chunglam khian min paih chhuah sak min delete sak ang a, a hmun ruatah Pathian Krista in min thlak sak ang. Chuan Pathian Krista nih neiin he Kanaan thar kan lut ang a, Vawiin hnam Israel te nen khuan ka u ka nau tin i rin chuk tawh in kan la in tawk khawm dawn. Khawvela hnam tin in he hnam in chibai an la buk dawn. Chuvangin Zoram lungai suh Josefa in chan tha chang e a tih kha. Chuvang chuan khawvela hnam tin in vawiinah chibai buk turin kan ramah an lo la kal ang a. Tichuan hnam Israel te an lo kal ang a, Gentile te an lo kal ang a. Zawlnei Saibawng 45 Ai kawp ta thawk rin maw leh Ethiopia sumdawng mite Seba sang tak te chu i hnenah an lo kal angin tan awm dawn a ni. Khaidiat bun chungin hnenah an lo kal anga bawk khawpin chibai an buk ang chu anga nangmah ni ah hian Pathian a awm a, a dang reng reng a awm lo, Pathian dang reng reng a awm lo tiin. In hnenah khawngaihna an dil ang an ti a nih chu. Hallelujah. Chuvangin chumi nia Lalpan min delete sak niah chuan ram thar kan chuan kai niah chuan khawvela hnam tin te an lo kal anga Hindu atang te Muslim atang te Buddhist atang te Buddha Pathian kan biakna zawng zawng te Pathian tak a lo ni lo Sikhism Chinism ten kan lo biak zawng zawng hi Pathian tak a lo ni lo ve Zofa te Pathian Mizo te Pathian hi Pathian tak a ni an rawn ti tawh dawn chuti atang chuan Abraham ah chuan khawvela hnam tin lal thaw veng ang tih kha he Zo hnam Zofa ten Lalpan a ti hlawhtling anga tichuan thinlung thianghlim Krista an puiin he lei lungah leh Lalpa lalna ram vanah khian ro Lalpan min rel tir dawn tih laia kha chin kha ni ta se ka sawi rei deuh hlek a, khami a kha nia vangin mahse chumi luah tur chuan kha kan hotu ten insuk fai pawimawh zel sawi kha aw insu fai te inthawlna ram a ni a, bal deuh chunga luh tum chu chu a chi lo ang chuvang chuan kan khawpui luah tur a thianghlim angin chumi chunga beiseina neitute chuan Amah a inti thianghlim angin, amah a thianghlim angin a ni pawh inti thianghlim tur a ni. A ti avang khan kha kha a Lalpa ropui nana kan sawi ve ni rawh se ka lo e. Nia tikhan tawite kan sawi lawk ang khatah khan vawinia hian kan thil hriat dan zawng zawng a hi sukfai a ngai tel. Tun hun thlenga Bible kan hriat dan te Kohhran kan hriat dan te heng zawng zawng hi suk fai vek a ngai. Vawinia hian Kohhran Kohhran kan tia heng zawng zawng hi Kohhran a la ni lo a. Lal Isuan Kohhran a din tur hi tunah hian a rawn din dawn chauh a. Chu mi a rawn din tur a chungchang leh a Lalram chungchanga chu tunah hian kan sawi ber hi a ni ta a. Tun hma zawng zawng ami Kohhran hi chu Kohhran ni tura Lal Isuan Kohhran a din tur atana mipui inbuatsaihna pawl chauh kha a nia. Zirna sikulah English medium chi hrang hrang a awm a, college te pawh hrang hrang a awm a. Khatiang anga kan va kal thin ang kha a nia kan inzirna. Mahse khawvel zirna zawk kan ngai pawimawh a, biakina kan thil zira hi kan ngaihthah a. Sunday school zirlai bu pawh kan kai kim a, mahse enge Sunday school in min zirtir tih kan chhiar kan zir chhuak miah lo. Chutian a ziaktu, a ziaktu Reverend ho pawn an Sunday School zirlai bu ziah hi an zir chhuak miah lo. Chuvang zawk chu a ni. Zirtirtu an ni mai a, i mahse kaihruaitu te, mahse kohhran tak Lal Isuan a din tur hi tunah a rawn a rawn piang dawn chiah. Chu zawk chu kan hriat a ngai a. Kan thil hriat dan hmasa ah kha chu inbumna vek a nia, i Diabolan a hmang tangkai ve vek a thil reng reng hi. Hei hi Kohhran emaw kan ti a, Lal Isuan Kohhran a din tura chu mitthi khawkulh kawngkhar pawn a ngam tawh dawn lo. Chu chu a ni, thihna reng reng awm tawh lohna ram ah khan chu chu Kohhran tak a din tura chu a ni ta a ni. Chuvang chuan vawiin nia Kohhran lo ding tur hi i mihring ina lo do dal chi a ni tawh lo, Pathian hun ruat, Pathian hun tiam, Pathian ina i A hun ruat a, a hun i a thil tiam rawn inhung leh tur a nia. A tirte ah eng lo awm rawh se ti tupa ina eng a lo awm kha maw? Khami ang chiah khan a kohhran chu a rawn din dawn. Mihring in a lo do dal chi ni lo, a hlauhawm tawh hei. Bible kawltu kan nia, a zir rengtu hnam kan nia maw? Chu chu kan hriat ngei ngei a ngai ta a. Tichuan vawiin ni thleng hian Mizo hnamte hian Bible a kan Bible in a min zirtir leh biakinn a kan kan hriat thin Pathian leh Isua kan tih hi maw? Kan Pathian a la ni lo. Pathian ni turin kan zir, kan Pathian ni turin kan in kan zir. Kan Pathian Hindu tan kan hmang tak tak lo. Hindu pat Hindu Pathian hlir chibai kan buk a a rawng kan bawl sak. Kan nitin nun zawng zawng hi Hindu Pathian in a min pharh sak vek nun a nia maw? Chuan amah chibai buk vekin, tichuan Hallelujah chorus pawh Hindu Pathian tan kan pe. Chuvang chuanin vawiinniah hian Pathian tak nei turin kawng a kawng kan zawh dawn chiah. A hma zawng zawngin Pathian kan la nei lo. Kan koh pawlh mai mai. Bible-in a Pathian a tih hi kan address ve a, a tak taka kan Pathian chu Hindu Pathian a ni. Chu chu vawiinniah hian Zoram Mizo zawng zawng hian hriat vek tur. Kan hriatna hi sufai vek rawh u, sukfai vek loh chuan hriatna dik a i lut thei lovang. Chuvang chuan kei chuan Lalpa kawng thu zel hi ka sawi dawn. A dik lo hi chu Enga tan mah Lalpan a ti lo. Hlauh tur an awm lo. Lalpa chiah hlauh tur. Aman a kawng a rawn buatsaih tawh dawn avangin, aman ram a rawn din dawn avangin a kawng thu hlir kan sawi tawh ang. A kawng thu hlir kan sawi dawn. Kan kalsan tur khawvel thil pawh kan sawi zel ang. Chumi chuan chutiang chuan a ti a, chumi chuan chutiang chuan a ti bawk sia, enge i ngaihdan tih te inzawh inzawh ngai lo. Bible-ah chanchin tha bu pali-ah a inziak vek. A bak chu zawlnei zawlnei Isaia atangin a inphum vek. Genesis-ah te pawh inphum chho zel thupuan thlengin lehkhabu kan nei hi zir tha leh ang u. Chu chu kan hriat tur. Sunday School-ah kan zir chhuak lo va, duh duha i Pathian thlarau tih te hi vuah mai mai tur a ni lo. Pathian thlarau hnathawh dik tak chu maw Bible-a Lal Isua thusawi nen a inmil thlap thlap ang. Chumi milpui loh chu mihring thlarau, Bethel thlarau, kan insawr bingna thlarau mai mai a ni. Chuvang chuan heng zawng zawng hi kalsan tur Zoramin tun hunah chuan Lalpa mi tak ni turin kan thinlung i buatsaih thar ang u tih kha Zonuni I dam lohna thu ah Zo nun mawi pawh kha Krista nun mawi ah lawn chho a ngai kan tih kha maw? Kha mi kha kan hriat ngei ngei a ngai. Chu chu vawiin ni ah hian Kohhran upa a maw Reverend kan ni a tih mai mai lam chi a ni tawh lo khang kha chu thil hlui vek. Inzirna ah i heti lai ah English medium ah zirtirtu an awm a, Principal an awm a, khatiang ang chi ho chauh kha a ni. A kohhran tak Lalpan a din dawn, upa 24 an rawn chhuak ang, chu chu kan hre dawn nia. Tawngtai la kan hmang teh ang kha le tawngtai ang Lalpa ka Pathian vawiin niah hian he Zonuni te inah a dam lohna avanga kan inhmuhkhawm te kan ngaihtuah hian Lalpa nangin min chen chilh a Kan hnenah Thlarau Thianghlim a awm a ni tih kan hriatin kan lawm em em a hnenah lawmthu kan hrilh a che. Tin Lalpa i thu thianghlim chuan Pathian in in nih leh Pathian Thlarau nangmah nih a awm tih in hre lo em mi? Chu in chu a ti khaw lo tu chu ka ti khaw lo vek a, Pathian in chu thianghlim sia chu in chu nangmah nih hi in ni e tia Lalpa min lo hrilh tawh angin vawiinah hian Lalpa damlo inah ka inhmu khawm a, nangin min chen chilh a, He damlohna pawh hi Lalpa nangmah ropui nan ni se, Lalpa he inneitute chhungkua hi nangin malsawm a, an neih thil, an neih chhun tak tak te ei leh ina kan min buatsaih sakna te Lalpa a let za in Lalpa nangin malsawm ang che. Tin Lalpa i thlarau thianghlimin min luah khat zel la, he in te pawh hi Lalpa nangmah Thu tak chu Lalpa thu takin luah khat la, an chhungkua hi hlim tak leh lawm taka nangmah an belh zel theihna tur che in min chhandamtu Lalpa Isua Krista hming a rawn dil e. Amen.